Episode 2 na ni in scene chu tun huna aron kirdor mai Detective Brandon Chuan mai kalat chu mu in maktak mayin ani po hian nupui thar lo nei to in atho pui hlui chin Jennifer inen Chuan fa nein chung ko sang alo din dai to ani Detective Chuan anupui thar chungchang te chu soipui velin anila Chuan anupui hlui Christine nen Chuan in anglo tak ani thusoyin athil soi zong zong te chu dot vek ani thua soi ngal bor mai Detective Chuan zo na zo thui zelin Michael po in Christine le Natalia ite chu mun khata omdon chi zia jang ani lo thusoyin an pani khan ana ani Natalia I phei chu ramhuai ani mai ti in achong chadu viau mai he recording vek hi mantok me Christine chu ngai thak tir vele ni in anila Chuan Michael thusoi te chu engma oi chi ani lo thule he thon thua hi Chuan Michael hi ramhuai swal berani ative burmai boxi a tunge dika lo zok po sha thiam har ta chal mai engpo ni se engwanga heng ang hun te hi tong tamai nge anni ti cheturin hun liam to kumsang ni somlama kan le duayang Natalia in chemte hum chunga an room achwa san lai a mu nu khan Christine Chuan ngai chataka omai mai chu harsa ti to in enfia turin aruma akal chil tangat maya athil mu kha adik nge yem ti chian tur le achemte ken lai chu zong tur ani awangin amut bu vel chu athei angina enfil zuya Natalia I ero darkar tamfe tui taka muhil to ang mai hian lo mu in amutui melviau bokani reilote a Chuan ron harveta in thil omzia te chuan zot vela Christine la Chuan anaute lem ko alai chu en chian tumin lak sakan tumngota ani phalbik si lo chu atre zui chiama Michael muhil tui lai chu aron harve pha tangenge thil omzia shove der lo Michael chu a hoi hai tak zet bokani Christine in a phutlat angin Michael po in Natalia inena Chuan anaute lempom lai chu Christine peturin ative tangenge a maktak main engma lo omchuang reng lo chemte chu a humtel nge nia sha Christine makti po an chemte ho chu akim rengem ti chian tumin chaukalama chuan akal le ngala alo kim thap box ya wang te chuan amakti na zwal tul tulin amit vaile mu swal wang mai anilo ti chu achian bok MC wangin thil omzia chu ashethiam talo hulhwal bokani thil omzia chu Michael po shilve in anila Chuan imumang mai niang emo imuswala niang ati sakdeu tlata chu ero Chuan a muswalo chianga ni ti insha Christine chu ahnem zo haulo Michael Chuan afadang te chu ngai to turati in no chale feltak Naupang enkol na konga lotling takle anfapa Jacob papo autism nat na nei ni chunga mi bik ni tura enkol puitlin dan te chu soyin afak zui mula chu Chuan Christine ompo chu tinuam le devin ain beng dai deu theita shamani atuk lama Chuan thil chu pangai taka kal chhawvele main Barnett te chung ko hopu anma ni buain Princeton a lutura Jacob a interview ni turle Natalia school lu ni masaber tur ani boxi wangin nuber Christine phei chu abuai zwal le ani atois to bong lem zongin I thana po avir buai le anzinga letel velo omchun Natalia ichu Wesley Chuan kovin aron tho thak du silo wangin kauturin paber Michael chu han chhovele anila chu dil masamya lawa alo in belvengot Wesley thuam no ha in khoma Chuan alo churan maya tin sikul kal chu adu tlat lo mai le ngal adu theinan ti in paphok le tluang angreng tak Michael Chuan fiam thu te chu tho zuin asapatal zui ta huat maya chutianga asapatal vel na Chuan khumhnuaya I thanan azon ngat abong lem chu lubungin amutamai ni chumole engwanga chutianga swa samnge ani ti chu Natalia izot ngalin anila Chuan kafia mai ni kha khongai takin Christine chu shilmia su o ati zui mol maya Michael po in tunari Chuan ka soilawang nidanga nangma nge yin isoi chuak zok donia ti in rem siam puina te naw angreng deu chu anei pui taringot mai ni
ti chuan mai kala po a hnalama chuan kalzuin Christi ni po Natalia i sikul lu tur vel chu buai puin a buai hle a duaya document lam a be tham dewa wangle confidential adoption ani awang chuan buai na chhete om ve tlat mai hei wang hian Christi ni chuan principal te chu muzuin ani po in document te en thuak nu chuan document hawa New Jersey number om dai mai chumak ti in South Carolina kan adopt iti boxi ya ati deuh hu mai chuti chung po in principal chuan enroll ram chu chati in document kim lo ho ero in thon tir le dan ngai to mai turin ati bokani thil omzia Natalia i an adopt na munle a document hawa code number in mil lo tlat thu chu Christine po in a pasal chu shil cheve ngalin an adopt na first part lam chu biaka arang thei angbera chinfel chu cha in a shebokani nima sela maktak mayin first part hau chu an call tlang thei ta der lo maya online lama chuan zongzuin khar ani to thuat chiar nu phei chuan a phudeu zok mai adoption titura ron betu sendi te chu kole tumin voicemail a alu ngal zela wangin voice note nu che in document kim lo omawanga Natalia ichu skula admit a har sat thule first part khar ani chu enge omziati in zo na azot bokani hemi nu hian nu buaile indai lo ve ta Christine chuan afapa autism nat na nei Jacob interview chu ville in chuti lai tak chuan voice note a hnut chha tak sendi chuan aron call back hlau mai call poimo tak ani si wangin ala lo thei si lo in thlasung taka room chwa sana call alak nu in ani chuan zo nanga aviaw lo la Natalia i chu chani mai chutianga iti thei chuan i boilo ber bokang ti in beto lo tura ati nu chuan ada zui ta mak mai le hemi nu hian Christine chuan afapa interview pe lai chu ville ren ronin rei po achut ma in a phone box chu aron rile Natalia ite school lam ani awangin in thlasung tak chungna chang le tangengi a school lama chuan kalzuin Natalia i admit antumna an principal chuan Natalia i khosazia maktak chanchin chulo shilin a classmate te po a wheelchair manga ti nat atum thu te soyin document fel fai taknen lo chuan local chhun zom tori lo zok mai se alati mak zui hei hian Christine po ti thin rim ve devin chung thil chu Natalia in ati theilawang apian phung danglam bik wangin anbuli masa anyang chu ti in achan ve tan viauna school thu nei tu ber thu chuak chu ani so son thei rual ni silo le Natalia i chu a ho zui puita na mai ni Christine chuan skula thil thlen dan chu azai do zonga zo chwa sham chu tum te ma se Natalia ingeng reng a chun phazo lo ti alang reng thung khoi changa local nge ini tia azona la Natalia i chuan confidential ania ti deuh makin Christine zona azo zui reng mai boxi wang chuan aninga ni ti sha takin kar kong khar chu a hong ta phut mai le chuwanga che chual pha chel Christine po thin rim hle in Natalia i chu avin zui twara ani la chuan enga ama ngai lo ti a sha tle thung Christine ngai thathei lo chuan zanlama thil chui na thok zuin Natalia i an adopt na center chung chang chuan bel chiang vela chu hmunda changa fala ve to ni om tak chu Facebook lama bepop zuin chu nu chuan atak nge ya ti adu tlata wangin atuk lama in hutur chuan ruwa manna an siam zuita ani school kal theiri talo Natalia i chu Christine in thil dang boy pui tur ane boxi wangin Michael chuan atho na mun lama shwain Michael abulo om chu Natalia ipo in nuamati in ahlim hle ti kan mu thei heti mek lai hian Christine le ami mu tur nu te po chu tluang taka in mu thein ani chuan keini adopt dan po kha Natalia in adopt ve ang deuh chia hi ani first part te hian document lem sia mai te chu an hne so lutuk hemi boy pui tur hian lawyer roila afu ber ka ring ani lo vekle agency rin tlak taka tlulu top mai roti in thuron apezuya
hei wang hian Christine po in agency pakhat chu dor zuin ani chuan apoi lo chin Natalia I chan chin te chu lo chui sakin a boy pui tu pa chuan Natalia I chu apian phung danglam takawanga a chung te dik tak te na an thlau thak tak ani thu te chilin Ukraine chuan hetiang khesi tam taka omalom atia Christine Natalia I confidential file adil ero chuan chu dan lo le thiang lo ani thu soin achang ve de utlat loi si Ahna thona mun lama ommek Michael po in a promotion don na tur ninge yalang meeting poimo a boss nen an nei lain Natalia itsu room chunga ron wak lut velin vandwai thak tak main Michaelan a promotion don na tur meeting emo atila chu khoilama promotion mu na tur ma nilo rap thakin a tho mek na dor chu khar thuai ani thu sha tir ani tamai Reilo te a na chan mai tur ni taringot mai kala pu athushat zet chuan chok na hle in aril runa thoi dam nan ho ko nga te chuan laring zet zetin a play ta vel ngot mai ni ina thlen nu in agency lama changa document jul zwal pui la chuak thei Christine chuan naktu ka sikuli culture le thei to ang ti in a thuam no thar tur te chu alo entir vela chu ero chuan Natalia I thin ti urin sikul kal ka du to lo ti in asapatal zui chiama dot soin Michaelan promotion a mu thu te chu soivel bokin Michaela chong lu tuk po a hoi hai lu tuka a promotion om mutavel ngot mai ni Valika I chuan chanchin bu an lan thu aron shilawangin Christine po in per thorang le in athil ti mek chu mitam zawk mole sha thei tura puan zar ani ve ta chu a hlim hle lain a fapa I thana che twar thoma sheta mai pona lo in thiat bur fur tham tax alo rap chuni in tu da ange ti ero zole chuan ngai lo Christine thin rim chuan Natalia I ming chu lam ngal chulma se Michael ero in Natalia iti ani churing lo burin lo ti po ni se afiam vel mai nyang chu ati sak deu tlat mai Christine chuan chauka chhuara an chemte da ho chu pakhatin akim lawani ti mu in manmo takin Natalia I room lama atlan chonghal khum hnuaya chuan chemte bo chu muhlau bokin arwalin I thana toys du em bong lem lubung chu a mu chuak tel hlau bokani athil mu chu a pasal fanau te bula chuan soinghalin Natalia I ero mu mai tur omri lo chuti lai tak chuan bathroom a alu chia mu Christine chuan thinrim takin bathroom kong khar chu awa honghal sok maya atum lo dewin Natalia I konga chin hnuai lam chu avoi khatnan a mu veta makti na khat chunga khar le ngalin Michael hne na chuan Natalia I konga chin hnuai lam a mu thu soin mula nei ani Michael me chenau pangani theilo ati chuai rai maile Christine hi ni ve tala engtin chiangi omve ang Natalia I hi a in soile an soi anga naupang tak nge chu aya rap thak thil in thupo om zawk ti cheturin video le peka milo thlir le cheu donya engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai se video top thlenga milo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dot lia kanin mule cheu donya tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule